Vawiin chu hei BB nen rul kan rawn buaipui lawk dawn a ni. Kan video te min lo thlir sak zel ula umm hei tlang nuam nula BB i a ni. Awle hello chibai theuh ule vawiin hi zun ni riat inrin ni a ni a vawiin chu ni dang an tih ngai loh deuhin rul lampang a ti lang ve dawn a ni. Hei rul lian zet mai man hi bibi eng rul nge? Hlai var. Aw hlai var. An hlauhawm em? An hlauhawm lo e. Bur ah a khung tha dawn ni. Hetah hian lo awm se. Runga zawk hetah hian ka dah lut thei ngem aw ka tia. Hlai var mi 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 chuk an tum ve em hlai var khan min chuk ve ngai em chuk ve tho a hlauhawm loh maw tah hian Aw a thlak thleng leh si dawn ni Elina keini tan chuan keini tan chuan in a nelawm loh khawp mai keini keini hre ve vak ngai lo tan chuan nelawm loh khawp mai min bat hlawk hlawk mai bawk sia. Hei hi hei rul ngan a nia thunga tiraw i ti tiraw rul ngan hei hei rul ngan a phawrh dawn a rul ngan hi chu ahh kan hre theuh a rul ngan hi chu kan hlau tlang theuh a phek tha khawp mai maw hah hah mai a. Mipa ho in kan en thap mai ni. Nula Lalbiakhlui rul man sa a ni. Umm kan khung ta bawm ah kan khung fel ta hei khawi hmun a man nge block vengah mi e hmanni mi kha maw e e e a ni dawn tak e a ni dawn tak e. Pangka chu a hlauhawm tawh. Rul rul ngan kha MZU lamah khan zu dah dawn a hei bibi min zu dah pui lawk te a tia chu chu kan zu dah dun dawn a ni kalpui lawk ang a kal tak rau rau ah chuan tiin thla te kha han la ve a nih chu hetiang mipa pawhin a kan tih ngam loh. Rul mana han sawi sa vel peih hmeichhia kan nei tlat mai hi a dangdai ve riau a BBE tunah kan kal dun dawn ni MZU lam kan pan anga kawng lam kawng vel chu thla kan la vak lo mai ang awle in peih em? Tunah hian temple kangah market hnuaiah kan tan mek a. Tui e. Ti ve thin e. PUC ah te pawh ka zai ve. Aw. Ai awm lo a phone a cover vel te chu ka nei ve. Aw vai hna te pawh. A tir ber chuan maw ih phone thar ka neih hlawmna atang khan tumah sawm lem lo khan bus chhuah rual maw dar thum bus chhuah rual khan ka chhuak a tichuan dar anga velah khan kulikawn ka thleng a a hnu lam pawh a hnu lam ka chu valentine's day ni te kha ania chuan aw ka phur chang chuan a vaiin. Vawi li kha ka haw nih chu MZU thu tlang vang. Aw kei chu ke a kal hi nuam ka tia. Ke ke kal hi ka ti a ni mai. Bus chuan darkar khat kal vel a ni ta a, chuan ke chuan darkar hnih a nih chu ka hman. Tumah tumah ka sawm lem lo chhan chu an peih dawn chuang bawk keimahin keimahin aw kalkawngah pawh ka chawn lo ka kal char char ka kal aw keia ka kalna hnu vek a nih hi. Bazar kal tur pawn taxi an deuh hram hram a, mahni kawt kai vek chi eng emaw eng thenawm lek a kal tur pawn Kei chu taxi kha kan hmang ta thin kha ni si. Lirthei hi ka ngaisang vak lo a, ka khalh ngai lo a, ka awt bawk lo a. Hmanhmawh chang hian nia a rem remah ka bet ve a ni mai a, mahse chu two wheeler scooty pawh a chu fe lo lo ah chuan maw ka hmang ngai lo. Kan thleng ta e. Bialpa hi i nei em? Ka pian tir changin ka la nei lo. A va frank ve. Ka pian tir changin a pian tir atanga taka an nei tak hi chu ka la hre lo a keipawh. A chhuk ang reng khan ka hre lo va chhuk lo ang reng si ve ang reng in a. Khawngaih chhum zel tur nge? Heng lai thleng thleng in ni maw? Kawng chu a tluang nuam tha zar zar hle mai kawng ang tak siam tawh a mi a. I va hre ve ang kan kal ngai lo a hman hmel ti thin a. Zoology department chu nia maw hei hetlai step bulah khan ding rawh aw a chhakah khian a ni tawh a aw tah hian. Zoology department kan thleng a aw kan rul ngan ken kha hei bibi in a khai a khai char char a rul ngan ngengin kan tlan thla a ni ka la kal ngai lo a helai hi. A nuam em le a nge a nuam nghal pawh ka hre chiah lo umm. Aw hei rul tur hlauhawm eh eng eng nge rul ngan lo dah a awm em bibi aw chawngkawr te pawh awm chawngkawr te a chung chu tah hian an dahna hmun bik a nia chu chu kan han lut anga thla kan rawn la dawn a ni rul chi hrang hrang tah hian bawm chhung an lo dah hlawm a. An thi mi? Ai thi lo ve. Thi lo maw? Chawngkawr lian ber kha hei hi awm ang An va sawi hlawm ve. Eh, eh, ngawr lawk saw a lian lutuk. A lang thei lo. E lang thei maw? Um, ram hram in a. An che lo, an sawi hlawm hle mai a. Hetah hian khuavang rul a awm a, hei hetah kilah hian. Ehe, khuavang rul. Tur hlauhawm lutuk. Enge a sap hmingin black crate kha mi? A mi aw black crate. Black crate an ti tawh. Aw a lang vak lo hetah hian. Lo hliah thim leh teh ang. Umm ti hian a lang em. Aw a black crate khawp mai. Chuan hnuaiah hian. A thim hmuk a. Rulngan ka man ka dah. Hei hei nangmah hei nangmah man maw? Hei hi. Aw ka man sa. Tah hian hei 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 pawh hi dah tur a nia maw? Aw an intibuai in an in ei lem lo ang maw? Aw. Chuan heng ho hi. Hei hi chawngkawr chawngkawr. E e a phek a inti phek lian khawp mai saw. Chuan hei hi chawngkawr tho. Khuma lawk chawngkawr e. Aw hei hei chuan a lu lo e ziau ziau mai a a thi emaw ka tih kha a lo ni lo nasa mai. Hei pawh hi chawngkawr. Thih zai a rel lo. Aw hei pawh a nung reng a ni aw hei. A tum ve a ni. Aw. Tichuan hre rul hlai ni em? An in vial ve. Eni lo. Chawngkawr vek a nih hi. Khat hnih thum li nga ruk chawngkawr paruk a awm a nih hi. Aw. Kha kha hring kha enge ni ngai hei hi. Rul tuha. Rul rul hlauhawm a in dah ve em aw? Aw aw rul hlauhawm ni e rul tur nei. Eh tur a tur nei hrim hrim ang zawng khan maw? Ka hlau vak hlei nem. Black crate hi te reuh te awm a maw? Engmaw? Tur hlauhawm lutuk black crate khuavang rul. An lung tliang hlarh zel mai a an chuk hian an a nghal vak lo tur aw black crate ho hi chu aw a in ang lo an na ve ta min la chuk lo pawh ka hre a hnuah a na hi enge a rawn thawh hnuah chauh ah hian an thi a thi ho hi black crate in a chuk an tih ang chi ho hi maw. An na vak lo ang hianin an awm an awm a, a hnuah a rawn thawk chiah kha na kha an tuar zo lo fo thin an tia. Aw, thawk lama harsatna te an nei em aw? Umm, khami khami ang kha thawk lama harsatna nei ang tih chu. Chuan kha kha khawi ang maw kan dah dan hnuai berah hian maw kan dah dan tur. Aw, hnuaiah hian a ni ta. Lo awm. Rul. Chho nasa lutuk. Rul chanchin e ngaw rawh lawk kha kha a lian kha ka lo hmu leh nem chin khan a te chauh kha lo ka lak a lo zaw lian hei hi i rul ngan man chu tawh hei khawi khawi hmu nei man nge tlang nuam tho chuan hei tuna ka dah tur pawh hi tlang nuam a aw tlang nuam hei ai hian tuna kan ken hi a lian alawm saw ai sawn lo awm sang vak a nih chu a nih chu rul chanchin hi ka hriat loh em avangin han zawh dan tur che pawh hi ka thiam tawk lo a umm. A zawh a zawhna dan tur che hre enge han hre tur khan a rul chanchin kha ka hre lo lutuk hi ka inchhir tawngkam thiam loh thlak ang khan engtin nge khung mai dawn mi niang. He lamah hian maw engtin ila. Rawn in show vel a nih chuan. Hei hi a in hro nasa thei lutuk a. Alu chu phek mai mai nasa. Ti hian enge enge ei tur an pek? Sazu te. Sazu te. Tunah tak hian ei tur an neih loh hmel lutuk a. Tui te an pe thin maw khat tawkin. Bibi zirna lamah hian enge tunah hian i zir thlen tawh a enge i nih lai tak hi ka hre chak. An mipui pawn an hre chakin ka ring. MZU Public Administration 2021 khan ka zo a maw? A hnu chu a rem rem te ka thawk a. Ti hrang thil ti hrang hrang te ka training ve a maw? Ka suih nghet lutuk a. Current thim current thim hnuaiah kan ti kan tia on na chang kan lo hriat lo vang a ni kan at man mi aiin at man chawi seng lo an tia current on na chang kan lo hre lo hei eng nuam lutuk mai kha lo nia e khai hei i rul ngan man pawh a in hei rawn in inhrosa ve nasa mai. Inhrosa nge an niang a tih mi an lawm ve dan te pawh a lo ni ve reng mai chu tih dan tih dan tur phung khan nei chuang lo a tunah bibi na a rul ngan man a dah dawn a ni. An chhuah dawn a ni bawmah. An chhuah dawn tih ila kan khung dawn te pawh la ni la ni tho mai awm e. An chhuak tep a chhung lamah hian la awm maw la aw. Um aw lo awm sa hi lo in lo in la lal vel khawp mai hei aw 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 in inkawm thei dawn em in inkawm thei dawn em. A thar zawk leh hlui zawk kan hre lo nghal ringawt a e a thar zawk chu ka hria a inang lo tiraw bibi a inang lo ih hei tuna rawn nangmah rawn pan tu che kha hlui zawk tiraw. A lian hei hi lian chu sawt teh maw lawk aw hei min lo kalh sak lawk ka kalh fuh thei lo. Hei hi lian zawk aw hei hmuh nawm lutuk. Tian an inthlah pung ve thei angem? Ai thlah pung mai lo ang ngamna puitling tawk. Ai hetia khawi reng hian kan humhalh tia kan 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 man khawm hian an inthlah pung dawn em? An inthlah pung lo hram tlangpui. Ani leh rul ngan hi a kak thin an tih vel hi a tak tak a ni em? Ni lo. Ni lo maw? Kak ngai lo, an hram lo, an hram ngai lo maw? An hram ngai lo. An su ri ve vak thin a. An su, eh chawngkawr ang hian. Aw, sava ang leh ramsa dang ang hian hram rin va ang kha an nei lo. Aw, aw an chhuah ve ber chu su. Aw. An thaw ri kha ni mai nga tiraw? A chik thin emaw hei, rul ngan Ih ri nih chu an tih vel te hi maw tak tak a ni lo. Hei fiah tur a awm lo maw? Engvang nge niang? Thil dang daih te lo ni thin maw? Hei hi a che lo hret a. A che ve. A lu a lu che te nih chuan a lu hi min lo hliah a hei hian pawsi lan thung a. Ngatinge hei a chi a inang lo tihna em ni? A chi a chin ang lo tihna em ni maybe awmzia an rawng in an lo dah chhan hi. A ih hei rawng chu chi hrang hrang a awm thei an awmna hmun a zir in Aw chenna lei lung a zir khan. Mihring aw mihring te pawh hei ngo bik te aw ih hang bik te kan awm ang khan maw rawng hran hran an nei thei ve a nih chu. Tung tha ur ur lutuk ringawt. An pahnih hnih in an tih khan a lang ve ve a. Ti hian tunge chaw pe thin? UMS a te. Hetah an awm tawh? Aw a a chawlh lai chuan an bik lo e, a changin an kal a. Chaw ei lo hian chaw ei lo hian eng chen nge an dam theih le rul hi le i hria em? Kar te kar hnih te awm ve thei an ei reng lo maw? Aw. Aw. Eeh. Darthlalang ah tak hi chuanin an vak thei bik vak lo ni ngawt a a tawlh rawn ti ve zo zo mahse an bei nghet thei lo thir leh cement kan tih ang chi hi chuanin an tawlh han han thei a rawn san a tum ve. Hian chiang hle a ni. Hei Mizo chawng chin hi ti mai ang a hi rul a ngaina a rul chanchin a ngaihven a a hria a ih mi pawhin an zawt a tin an hlauhna hmunah pawh rul hi a manin e a thah sak ngai lo tiraw i that ngai lo tiraw that ngai lo that ngai lo a man sak thin a ni chuan. Midangte harsatna tam tak a lo sutkian sak tawh thin a ni. BB hi nula a ni. Amaherawh chu mipa tam takin an pun a, an ko thin a ni. Tangkai em em a ni. Hei hi lo la te te hi rawn lang. Aw. Hetah hian eng nge rul che tla kan en dawn ni. Engmaw? A rawn hei rul lian pui man hmang. A lang em tih khan en teh lawk. A lang em hei ai camera zawk khan ka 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 la Camera an aw a lang e. A ri a ri chu tih lo khawih ri lo teh a thaw ri chu pui hem hem khawp mai. A phui khauh mai tawh a tial rup mai a. Hei MZU a chawngkawr lian ber a ni hi. Umm a len zawng i hriat theih se aw centimeter ah ka len tawh lo. Umm feet ruk dawn chu a nia mahse hei a sei zawng ai mah khan a thau. A sei zawng ni loin a len zawng hi ehh. Mizo pa pangngai sek lem lo. Man tiat vel chu ni lo hi. Na ve tho rei deuh seh chuan maw sawm dang dawn. Le le a hmel chu tel maw e. Chin khan kan la lo maw awm maw ni a lo. A paw deuh a a lang thei lo ni tak ai chuan maw. Umm class a fai tawk lo deuh hlek a ni. Eng aw tikhan hliah khan a thim deuh hlek a tha. A lang thei a lang ai a lang thei. Ka hliah khan a lang thei a. Chin khan aw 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 tikhan a lang deuh ni kha. Kei tam kan awm ange aw. Khalai khalai bang bang a reflect chiah khan maw. Chuan a lang thei ang. A lang thei tur a ni mahse samin a hliah lawk ang. Sam thlai lang ve leh thung a i sam thla aw. A awm duh dan chu tiraw. Kan hawng lawk mai dawn a ni aw. Ani leh Bibi engvang nga ti nge i rul mani hi tak an dah thlak kher a? Tunei bik chu an mamawh a maw a hei a zir school an ten chu chu ka dah thla zel pali vel chu awm tawh in. Hei an mamawh vangin nangmah a hlawkna awm em? Awm lo aw kha kha mi tam takin min zawt thin a MZU a rul i tah hian hlawkna te awm em te an tia lawm an te a awm lo. Engmah awm chuang lo nangmah i tui avang hrim hrimin i zuk. tih sak thin tih a ni ta. Aw a changin an rawn lam thin a, an lam hman loh chuan ti hian ka dah mai zel a. Aw aw I mak i mak ka ti midang pawn mak an ti ve tho chiang ka ring thin a, hetia hmeichhia in a rul hi han buaipui tlat mai hi engtik atang nge rul hi buaipui chho tan a? 2020, 20 pakua. 20 pakua vel atangin engtin nge i han a chanchin i chhiar vel atangin em ni? Aw Facebook atang khan ka tui ta group hran hran ah ka awm a maw chuan ih khata tang khan hei an mahni Facebook ah chuan eng eng ho eng group nge nia? Ram hran hran a ni mai, Mizoram Facebook group te pawh a awm a, heta chang khan ka tui a, chuan ih aw anmahni kan hre chiang phawt, hei rul man dawn te leh eng emaw chuan an mizia vel te kan hria a, rul tam deuh nitinin hmun hran hran ami rul kan hmu a tikhan eng rul nge an rawn ti thin a, kan identify thin a maw, chuan hetiang vel atang khan ka ti chho a nih chu. Chuan i tui chho ta a, a man lamah te khami rul rul kha a dinhmun i hriat chian a, a tu a hlauhawm a nih leh a nih loh te i hriat chian tawh kha chuanin a hlauhawm lo na na chu man ngam mai anga tiraw marawh chu rul a nih vang hrim hrim a, va hlau va ṭih tlat kha an awm ve ta anga tiraw tunah pawh tur a nei lo i ti chung chung pawhin thenkhat chuanin an man ngam chuang lo ang tiraw kha kha. Tur nei lo pawh an hlau a. Kan thlauh chhan chu kan hriat loh vang a nia, chhia ila chu ih tam tak ih in an hlau lo vang a, a zia ang. Hriat chian loh vang khan. Thah khen an pawh an thei lo vang maw? Hria ni se ropuina lampa khan thleng bet lo tur an ti ang deuh vek khan hria ni se chuanin an hlau kher lo ang. Chuvang chuan nang chuan i hre i hre chiang ta a, hlauhawm a ni lo tih kha i hre ta a. Tui hi a lo tling put ta a, mahse tui emaw chuanin a thuk kha ring tlat ta, a dai ngam lo ta a, chu chung vel chu kan ni tiraw deuh ber mai a, mahse a thuk lo tui kha a tlem tlem ngal chan vel lek a ni tih theih chuan a dai mai ngam thin ang khan ih nang chuan rul kha a chanchin i hriat chian avang khanin i hlau lo ta a, chuan nuam i ti hrim hrim em? Ni, lai kha. Aw ni e, ih. Min lo call te hian ih a hluam ih. Mi min an an rawn ko thin che tih te an sawi a ka hre bawk a kei pawn chuan an rawn call thin che lawmman te hi an pe ngai che em? Kha kha chu mahni bengvar dan a zir a ni mai a sa chu ke chutiangin engmah ka charge ngai lo mahse min rawn hruai theih chuan ka ti lirthei te ka lo nei lo a kal vat a ngaih chuan leh hei min mamawh chuan min rawn hruai theih chuan ka tia Engmah beisei nei lovin ka kal. Aw, kan chhuak awm. Tikhan mahni hna tul leh pawimawh pawh kalsan khan tah chuanin a tui mi nih lem loh chuanin a man ngam tih vang a va kal nal nal ringawt na thu pawh miah lo ta a ni, i tui vang a ni a ni tih kha rin theih a ni. Rul nih chuan hei emergency thil a ni mai a, inchhung leh pawn velah hmuh chuan kal vat a ngai thin a maw? Aw, an lo hlauh tawh miau si kha chuan mi thla bar an awm khan tiraw? Chuvang chuan aw nia thil tih lak loh lai nei pawn chhuah vat kha a ngai thin. Mi chhungkua hlau thla bar an awm mek lai kha chuanin chhan tura va kal vat mai a kha i nang chu i duh ta a, nangmah a hlawkna awm tur ni miah si lo ah khan. Hlawkna awm lo ka hek zawk. I fakawm khawp mai. Chuan rul chanchin te lo zir chiang zel la i Mizo mai ni lo i enge niang. Ram zau zawkah mi dangte pawhin an hriat lah ni chho zel la kan duhsak em em che a, he rul chanchin atang hian enge i nih chhoh theih anga enge i thlen theih tih te pawh kan la hre chho zel anga tiraw Zoram hian. Tichuanin kuminah hianin kumin te han ti bik ta ila rul man rul hi engzah nge i man tawh ang? Sawm dawn a nia ka tling lo mai thei ka rilru a kuam. Chhan chu a rawn tam chho dawn chauh a maw? Rul tam kha la hun, rul rawn lan chhuah kha la hun lutuk lo a May thla tawp atanga aw September a tih vel inkar hi tam hun lai. Chu chu enge chhan? June, July fur a nia, fur a lan chhuah hun hun tak mai. Fur a nia, a nunna hmun vel a hnawn thin avang khan a rawn vak chhuak tihna a nia. Aw, a hma zawng khan an hibernate a maw? Aw. Chu chu mimawl zawk tena kan hriat thiam theih nan Mizo tawngin. Maw? Hibernate maw? Hibernate chu awi ka sawi fiah thiam lo hei an tawm bo aw hun lai an rawn chhuah loh maw? Aw enge an thil ei sa an ring tihna mi em ni ang khilai chuan Aw thil an ei vat an ei vak ngai lo aw ei loh pawn an awm rei thei a maw? Umm a nih chu a nih chu rul chanchin te hi tikhan in lo buai in lo zir a in lo ngaihtuah viau mai a. Zirlai lamah hian zir hrim hrim em a ni leh hemi school kan tihna chho ah hian college university velah hian Zir lo zir chuang lo keimah in ka zir ta maw chuan a tir phei chuan ka tui em avangin ka subject a ni lo a ih class te ka la thin a ram dang atanga aw herpetologist atang ten ka zir na nih chu. Aw. I lo ah i lo tui chilh ve em a tin nih chu tiraw a lawm awm e. Tichuan i a na chah midangte tan malsawmna lo ni chho zel la kan duh a, midangte tanpui thei turin maw hriselna pawh lo nei tha la. I a na chang hria te chuanin khatia an han koh phar na man che kha pekna chang che pawh i hre ve zel se va duhawm ve mawle tawh. I e thei bibi kha hei i pocket money atan tia na chang hria thei awm se chuanin i tan pawh kal kha phur awm ve leh zual ang a. A na chang hre lo te pawh kha mahse a pui hriat chung lo cheu in hlau a, in mang an a, i kharul kha in hlau miau chuanin i bibi hi a koh thei reng a ni. Tiraw? Umm. Chutah chuanin ani chu a inhuam a ni. Chu chuan vawiinah bibi in a rul man sa i helai MZU hmuna dah turin min han sawm takah chuanin kan zu kalpui a, a hun enge niang hetiang thil common lo lutuk mai min han tihpui hi ka lo em em mai a, chuan remchang a lain thla ka thla te ka la khan kan kawm ta vel a nih chu, kan lawm lutuk e, min lo thlir lut te chungah khan tiraw a ni leh Bibi i hmun dangah te chuan awm tho mai thei a, Mizoram chhungah pawh hian i Aizawl bikah hian enge Mizoram chhungah ho hi in inhre pawh em ka hre lo a, rul buaipui a hetia rul han tui chilh ho deuh hlek hi tu tu nge awm cheu a engzah nge in nih ang le i hriat theih chinah. A chutianga regular a buaipui chu an awm vak lo a, a rawma hi a awm a, a hmain a buaipui thin a mahse tun hnu hian aw reparents vel vang khan a hman tawh lo tawp a nih chu. Chuvang chuan phone call a dawn te hi keima number a lo pe zel a chuan a rem leh ka kal ang aw. Midang chu an hman lo tlangpui leh an tum lo nge pawh hre lo. Inpekna tha tak kha inpekna an nei tawk lo tih a ni maw? Inpekna neih a ngai a chhan chu keimah pawh buai chung chungin thil tih tur hei ka nei. Laklawh te kha in lo nei veng a mihring mipuitling tih hnathawh na chang khi chin kha kha chuanin laklawh Ngai pawimawh chin a chu thenkhat te chu an hman lo a leh a harsat deuh te hian lo that mai rawh u an ti thin a mahse ka tiang ang kha ka ni ve lo a maw tha ai kha chuan ka va pan chawk chawk zel a chu hmun hla pawh ni mahse. Chu chu i rul i hmangaihna vang nge i hmangaih an ti mai la Keimah ang hi an rul i ni ve khawngaihna vek lo rul i khawngaih luatah khanin tul I hna tul pawh i tan sam thin tihna a nih hmel a. Tur hlauhawm pawh, tur hlauhawm lo pawh tumah kha hei thah lo tur an tawp mai. Tur hlauhawm, ah tur hlauhawm lo na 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 chu lo that lo turin BB khan a chah cheu tihna a nih chu. Kan sawi fiah sak Aw deuh a nihna vek a ni. takah chuan aw tur hlauhawm pawh i hmuh pawn hei Tur hlauhawm. Hnaih lo ula, hnaih lo ula i. Ih, chutiang hian engtin mah rawn ti lo ang che u, ru hian min hlau zawk a maw? Ih, man tum pawn an tlan chhe zawk a, chutiang vel. Mihring thawm an hriatin an tlan chhe thin. Aw, keimahni min hlau zawk tih hriat tur tur hlauh awm pawh. Chuvang chuan leh hei hmuh thut a, a bula awm thut a, hei rak palh emaw khatiang ah kha chuan hei Va hawn fuh, hawn fuh palh ang te, min lo chuk palh ve thei a nih loh chuan rul hi tan awm ding tawp, aw, tiang ka ding tawp a, rul hi tan lo ka. Lo tling ta se, engtin mah ka tih loh chuan engtin mah min ti dawn lo a nih chu. A chaw kha kan ni lo miau a, chuan min ei emaw min seh kha kha an tum hran lo a nih chu. Amaherawh chuan mahni kan ti ral muang lo a, kan ti ral khel a nih chuanin min beih let ve kha an tum thin ta a, chu chu. Thah tum te hian inchuktir palh a hlauhawm a, aw inthiam nih loh chuan maw. An khawsa zia hre hre mi hre chiang tan lo kha chuan chu tichuan eng nge han chah duh awm ang chi te chu. Rul chu i that lo hram hram ang rul ni tawp mai. Rul that lo in rul hlauh awm lo tur nei lo ho chu dah mai mai tur i tih na. Aw eng in hriat loh chuan i a hla atang te khan thla la ula maw ni lo i. Rul Min lo phone la eng rul nge tih ka hrilh che u nga. Lawk lawk BB in a phone number a hnuaiah kan dah dawn a hnuaiah kan rawn dah dawn a hei tah hianin a biak pawh thei dawn a WhatsApp hmang pawhin maw tah chuan thlalak te pawh a thawn thei dawn tihna a ni Tunah pawh rul in hmuh chuan inchhungah te hei zan rehah pawh mi rawn ko thei ang. Amaherawh chu lirthei a nei lo lai erawh chu hriat tel sak a ngai khalai kha chhungkaw dinhmun kha kan inhriatthiampui loh chuanin harsatna a awm ve thei a. Khalai kha i a mamawh tu tur te pawhin kan hriat a tha awm e. Tichuan min lo thlir tute zawng zawng chungah kan lawm em em a, BB hian ih min lo like a, min lo subscribe turin a rawn sawm ve dawn cheu nih chu. Vawiinah hei Padawngah hian min hruai a, MZU-ah ih midang biak mai tur ka hre si lova min kalpui thei hlauh a, ka lawm lutuk a. Chuan ih channel hi lo like ula min lo subscribe ve hram hram dawn nia. Kan lawm em em e. Dar nga pel tawh a tunah hian MZU atang hian kan haw nal nal dawn a ni. In lamah tih tur kan ngah dun ropui bawk si kan buai ve ropui mai bawk sia maw maw a ti kha Zoram piangan. Bye bye ule.